What's up, baby? A drink. So mà. Okay. In lầu lên cái gì vô? Là chính rồi là. Ngay đó. Chỉ bảo yêu đây. House tour cái nó này đó là. Phải không? Nó khác sẽ là. Cho nên. Cho nên hết là mà trong gần cho năng à. Thì cái workstation, cái main workstation này, ví dụ in một dấu tổ máy thế à, MacBook M2 thì base model khác này các bạn, rồi à có thi làm gì này bây giờ, cái dụ upload level thế thôi, hey, con khar hi cháu cốt lui gần mang mò, hey, hết cái thằng hiện trạng phát là nói sao mà cái này, cho hey, adum hi atirin rong ka noi no vek hian adum hi ka noi pe lawa spray ve intit gate don hei masking tape chu ka mang ve nge yama se hei a tha hi langa chuan a paint bang hi kala nei reng du chong ka noi tha thei ma se ti hian asial tariau ka de tenga da ta chuanin hei ka workstation nia hei hi heng vel hi chu bio a khan a link vel affiliated links kha ka lo da lenga mo chuan hei ka setup ania atlom ka hmang a chan chu gaming ka tingai lem lawa chuan thil color accurate ngai lu to ang kha ka ti lem lo boka chuan LED hi in hmangin ceiling a hian a kala han la kwal vel fe mo kha chu chuan headlight a hian a topa hei hi kanai dai lo wang mo kanai dai lo wang mon ti nge mo Michael headlight hi lo la lok the kanai dai reng mo laklo de wa top tier so ka du se thia ma ani le de yang headlight rong ka yang tho khan mai he mi laklo de wa top hi mo chon ka in ka room hi ka zen azaya design ania chon Instagram vel ka lo danga chon lo va follow fe la chon in he mi bottle hi kan company pakhat zok ina min pe ka ni ha cái đốm lem lâu, cho anh backboard tao hoi cái này lâu đấy phải đằng cái bill đồ này nó cần thao lắng anh mo, cho anh thấy正常嘅lui sắp係lâu啲弄到mấy題用睇lâu cho anh hang hoi hot wheels hoi hàng lâu thì cái bill nó in customize hiền gift tăng in mid bè, cho anh thấy cái keyboard avatar đó hem mi cái room sakna na cái paisa man tam zo hi hem keyboard hiền nó thọc chọc về tất Ami. So anin hitlama hian kan company ka ti eng lo kha khami na office computer min provide thawania hi chu aspects for apui over lawa khonge a computer a ber chu in lo ti mai thia hetla ya hian a oma alak tak wak lo cable pok a manage lo mo ka thun top ta ni chuan hi ka man tak tak chuan ka hong thin ngay tiếng nghe cooling te iti boy vek lo mi on chung ten i khara in lo ti mai thei mo ka cameraman hi ku ta kham to le ni chuanin hitla ya hian engi omle hi chu eng ma la om lo ni hi chuan engi ka da ho po hi ka shwak to lo mo hitla ya chuan ka filament chen khat 3D printing ka man ho ka da chuanin cái mà hi lệ khabu chia mi lệ sa cái này lâu nè mà sẽ hoi cắt chia lụi về trắng trắng hay mi dâu in tuấn này chia tàu nào khan mi dâu chú tung nghe in ngày sáng bữa khán tin canu các ba khán tiền người ta ăn ngày sáng tu sửa lâu thang lưu tục lệ khabu te chia về tu ăn tí chi na các bạn han cái mà lại na ngày sáng ông thầy ăn bữa mà Steve Jobs đấy Elon Musk, Bill Gates, thì vậy là phim này thì cho anh ấy sản nó mình tự nhiên xem phim vàng cái chia ra này ta, cái chia lùi về nó sẽ tụ cái hàng rong rong thì cái chia chuột lùi về chun này này là cái bù lâu rồi vậy cho anh hàng rong rong cái chia chuột nó về vết nó cái anh ấy sản bây giờ cái pa này, thành chú cái pa ai in anh đủ ham vết, hậu sự tụ riêng đủ ham mà lâu ngày xuôi tới lâu ngày cho anh mình lại thì chú hay bỏ link cái lâu đăng
hi Xiaomi ni a hi ka phone review pakhata khan Xiaomi hi enge a fak ve em a mang pi tak tak lo ni lo de ka room tam zo ka hian Xiaomi hi ka mang ni hi light te pawh hi nia chuan tlama hian blind siam ta par dapa ngai man ka duma ma se i blind sian alo ti blind nge a chu van chuanin hei hi JJ Associates ten min sponsor chu ang ni lo te kan sei sak ve shim manga chuan ka sponsor thei ranga a ai tha pon aron thlak thei o ujeron aron thlak thei nia hei sponsor ang ti tor a she ta dana ka lumi bek te ka lang thau do lang thau lo lang ka luma hian thil ko lo deuh ka manga a chan chu a hun laia i ka paisa zer te ni ni kum chu zonga ka khoi ania chuan ceiling te pawh hi englo old stock ka manga hei aram me en chian chuan ke neu te om ni chi ka block lai ta khani siama se ceiling kha ka du to sian lu vat kha ka du se chuan carpet ve thung hi chu cheap by choice a chan chu hemi design hi aman tawa lo om lowa chuan chuan aman tlom a design ong hi ka du om chhun ani sia chuan chuanin hei mattress hi chu ka cha sual ni 6 inches kha a in ti ve reng mo ma se ka cha sual ta ni ma se hei tu nupui da kan nei don da kan la thla veng tu chuan he ti lama hian chuan bang hi a plain to em ma se ka khum bula hian hei pool hi ka da hei ka room space hi in mu chuan dan na tur dang hi tama a tam ti mai la ka closet te pawh hi aruak vek ani aruak vek ti mai la thomno i ka nga lu tok lo ma se kiu hi nga ti nge i khum bula i da ti so na lo om takin hei kan in hi CCTV vel hi kan la mang lowa man chho chu kan tum thowa ma se misual an lo lu tut ta kan hol nek na to rang ha ka da ni wo chu ba zo in du zon lo lu ro in du zon lo test ro wo kiwa in hol hi an na reng em chang ka closet hi hei door thumania chuan hi a fel fai ve deuh ber chu bo a fel fai lo ma se hei ber hi kan hong chuan a inang deuh vek adang hi chu ka vom topa hei chu tlemin hei karol ve deuh ni wo no vel hei thei pato mi karol ve ni to hei a nok lo ber chuan adang hi chu a thol tho ka dia ka vom lut pop hei mi closet tak hi chu a design angin a ron chuak ve nge chu van chuan hei chu anal ka di khom mai poisa ka poisa sen hi ka ui lu tuk lo hemi a chuan adang a hi chu ka ui ve do mo chuan hei aluminum hi ka mang du vak lo ma se ka pa in min sponsor ani mio sia ka du kha thlang lu tuk thei lo chuan he lama he i full size dar thalang hi om ta ne ka chelo sin da ka du a in hemi a ka lang thawa ka cher chong lo ma se ka ni na anga in ka langa ka du vak lo a frame hi a square lo deuh i du han te an tiam a se a design dang zong ne hian a lo square lak lo to sia chu van chanin tiang an ti square pe topa chuan he tlami hei bathroom ania bathroom hi chu kan hong lo a khala chei zo lo bathroom slippers ti vel ha tlai hi chu poi mo lo hetlai a hian tripod kapu walking stick hei pawh hi mi hol nek na na man thei chu van han kan in lo rok duin om zon film khur reng ai mai thei chuan bathroom atanga kan chaw han hei face to bel te headlight space a hian lo hemi tripod hi om tur ani lawa i ka hemi room min design sak tu khati azaya khan i stool storage om hman ang kha ka birthday gift ta min pe don ani kum khan hei kumin ani to ha hei ala lo ni chu sha hei headlight a hian lotion te om ta heng zong hi heta pona ka da chu chan po i hei headlight stool a om huna khan thu chunga hanin noi do ha rem don ni chu ama ro chu khala dong lo tat maya kumin ka birthday ani le trep to a kumin a zon dan thei to be se ya hei hi oriflame ti vel ni hi moisturizer tak hi chu ka chung ta min lei hi ka mangamo chuan i skin care hi ka ti vak lo wang hian
sunscreen tel chu mang ve ro min ti thina wangin hei ka hmanga mase lakhat vek hi chuan hei D&G ha hei chu mase arim hi apa vak lo mase hei in lak class du chang ang khan office do ni khwa vela hei ka hmang chuan hemi hi chu tlemin arima pa deuh kaler la ya ka man chin hei aya hei tam zok than chu kaler to lo wang se thiam an nei ami ya ya chuan hei rolon hi man ngei tur zak khan nei lo tan to man tur achan chu rim chiat hi bulami te tang shom chin mo tlai hian ka sana ho hi sana sten hi I order ka duwa hei 3D printing ti thei in siat cha she ta mani ta na print hi alo har khop mai mo hei sana pathum ni ka na ya ma se a review tlak wak lo hei G shop hei fossil hei tlem in a to ve do chuan hei chu to lo Titan ti vel ni chuan hemi no hi chu tinga ka da lang kher le hei bracelet ti vel Cái số hey room thì nó này với cái vòng Bluetooth earphone ti vel ang ti kha khatin ka om chuan controller hi chu hon tlak vak lo mo hei tool san vel ang ti kha hetiang hi a hon tlak le sin mi pa zong i dan nei Jower top enge achunga mi hetian a hnoka ma se I chumi chu khoyang ei da ti se hemi chunga omi a vai yang ka soi chuak theiang ka khan mi patin nei ta ni chuan ei chu ice senior lai bu kumina senior department a ka om thara han ro pu takani chuan hei shong nei nge hei boy the drawer ang chi thau kha hei shong nge hei keima hi nar do angin mi lo ngai mai thei ma se palian in suk no ra chuan mizoram punga pahnih na ve tlat mai ro pu ve vo moi ve chuan hei goggles te swimming ka thiam mo kha in ti lai mi ma chuan hei chu hei KGT starter pack ang chi kha ve ka om ve ta ni chuan hetlai hi chuan ka keyboard bomb ti vel nia hei shoe rack ania ka shoe sawi a review tlak vak lo ka chuak vak ngai lo mo ma se hei mak do ang chi kha ka nei an bar mai sin kha chu kan ka tang chuan heti hi min kha whole tree hame hei a cover siam tir ka tuma ma sai ate tham le to ka tu manan thui tak pe lo ai hiam chu kan jan a cushion to phian a oma hei om sia chuan heta shoe le ka oma kha chho dona phei kho khei hemi hi room a chong ka bun ta chho dona lo thut phei kho hetia bun na to ni ta chuan hei coat hang a ni ma se ka backpack hi chen om deuh rang ta chuan kong khara kan le le to internet tian ti to tur khati zong kha ni a khati zong kha ka room tour chu ania youtuber chen khaten an youtube paisa ten intensa ki chu ka youtube paisa pon ni lovin in ka room hi tiang khati thei choka ma se ka room hi mo in ti phei jon hei in sak na tur khop nei phei lang za na pui don lut tu in mak deuh hei light bung tut tiang chi vel kha in pum ma he tiang vel hi in mu du chuan mo mi lo subscribe vel la hei mi lo englo ro in sak thei na khop ang thi kha du ve ni chuan hei kha ti le lo hei ka 3D print to hei chu mi lo dor ve ngei don ania ang thi kha khati zong kha ni zanina ta kan hun man thei te chu ni a in safai chu a long tho kan on so ye 1 2 3